Thlahtu bulte leh zawlneite bung 43 na Mosia thih thu Pathianin a mite a kaihhruaina reng rengah hian a hmangaihna leh dawhtheihna chu a lang thin. Langsar tak ni fo thin chu duhsak bik nei miah lo leh dik taka ro a rel thin hi a ni. Hei hi Hebrai mite chungah hian a lang chiang hle. Pathian chuan nasa takin Israel te chu mal a sawm a, a ngilneihna leh dawhtheihna chu nasa takin a lantir thin a. Mupuiin a bu a a no a chawk tho va, a no chunga thla a zap a, a thla te a zar a, a la a, a thla a a chawi thin angin Lalpa chauhin a hruai thin a. Nimahsela an tih dik lohna leh bawhchhiatna ah chuan rang tak leh nasa takin a hrem bawk thin. Pathian hmangaihna tawp lo neia chuan hmangaihna in hnam bo tawh te chu a fapa mal neih chhun chuan a tan chhuak leh ta. Krista chu leiah hian a lo kal a, mihringte hnena a pa nungchang ti lang turin a nun chu hmangaihna leh ngilneihna thil tiin a khat a. Amah ngei chuan hetiang hian a sawi a, Tih tak meuhin ka hrilh a che u. Lei leh van hi a boral hma loh chuan dan thu a mi chhun han te tak te emaw, thai han te tak te emaw pakhat mah a boral tawp lovang, a za a thlen kim hma loh zawng. Chu aw bawk chuan dawhthei leh hmangaihna in a hmangaihna hnawltu misual te chu englai pawhin a hnena kal a, ngaihdamna changa thlamuang taka awm turin a sawm reng a. Amah hnar tak tak tute hnenah erawh chuan an che dawng teh u, mi kalsan rawh u, a ti bawk a. Bible-ah reng reng hian Pathian chu hmangaihna Pathian ang chauhin a lantir a ni lo va, rel diktu a nihzia pawh a lantir a ni. Pathian lainatna a khat, mi khawngaih thei tak, thinnel tak nimahsela thiam lova ruatte chhuah mai ngai lo a ni. Hnamte chunga roreltu chuan Mosia'n Israelte chu ramtiam ram tha tak chu a thlenpui lovang tih a lo puang tawh a. A chhiahhlawh rinawm tak chuan nasa taka a dil chung pawhin a thil puan tawh chu a ti danglam duh lo. A thi dawn tih chu a inhria, nimahsela Israelte a enkawlna chu a thlahthlam chuang lo. Rinawm takin ramtiamah chuan an luh theihna turin Israelte chu a buatsaih reng zawk a. Pathianin Mosia leh Josua hnenah a lo sawi tawh angin chhum ding chu kawngka chunga a lo chhuk a, a din reng lai chuan biakbuk chu an siam tha a. Hetah hian khun takin mipuite chuan Josua mawhphurhna lak chu an pawm a, tichuan Mosia an hruaitu a nihna chu a tawp ta. Chuti chung pawhin amah inngaihtuah aiin A mite hlir chu a la ngaihtuah a, mipui tam tak lo pungkhawmte zingah chuan Mosia chuan a thlaktu tur chu he thu thianghlim hian mal a sawm a, Chak tak leh huai takin awm rawh, heng mite hnenah hian an pi leh pute Lalpan chhechhama pek a lo tiam tawh ramah chuan i kal tur a ni a, anni ho hi i luah tir tur a ni. I hma hruaitu chu Lalpa a ni ang, a ti a. Mipuite lam chu a hawi a, Upa leh hruaitute hnenah chuan rinawm taka Pathian hnen atanga thu a dawnte chu mipuite hrilha mawhphurhna la turin a hrilh a. Mipuite chuan an hruaitu upa tawh tak chu an thlir a, an zing atang chuan reiloteah lak bovin a awm dawn tawh si a, hmangaihna a an pa anga a kaihhruaina te, fing taka zilhna thu a pek te, chawl miah lova a kaihhruai dan te zawng zawng te leh An bawhchhiat laia vawi eng emaw zat an nunna zuah tura a dil sak lai te chu an hre chhuak leh uai uai a. An lungngaihna chu lawmna a chan leh ta. Anmahni luhlul leh sual avangin Mosia chu a thinrim a, chumi avang chuan a lo sual ta a, chuvang chuan a thi dawn a ni tih te chu lungchhe takin an ngaihtuah chhuak a. An hruaitu an hmangaih em em a, lak bo a nihna chu Israel te tan chuan thil dang zawng zawng aia hremna nasa a ni. A nunna chu zuah ni se, malsawmna nasa tak an dawng ang. Pathian chuan an hruaitu thar chu Mosia an tih ang chuan ti lo se tih a hriattir duh a. Pathian chuan a mite hnenah chuan malsawmna vur a duh a, mahse chu chu an lawm loh chuan malsawmna chu lak bo a ni. Chutiang chuan an sualna an hre chhuak ang a, an thinlung zawng zawngin Lalpa hnenah an kir leh ang. Chumi ni chuan Lalpa hnen atang chuan thupek a lo thleng a, Tho la, Nebo tlangah chuan han chho la. Israel-a thlahte luah tura ka pek Kanaan ram chu han thlir rawh. I lawn chhohna tlangah chuan i thi anga i chipuite hnenah hruai i ni ang. Mosia chuan amah Pathian nena inbe turin Pathian kohna anga thuawi takin riahbuk chu a chhuahsan thin a. Nimahsela tun tum a riahbuk chhuahsan dan tur chu a makin a danglam hle. A siamtu kutah a nunna chu a hlan dawn a ni. Mosia chuan amah chauhin a thi dawn tih a hria. Leia a thiante chu tumah a bulah an awm dawn lo. A hmaah chuan thil mak tak, hlauhawm tak a lo thleng dawn. Chu mi avang chuan a lungngai hle. Harsa a tih ber mai chu a mite a hmangaih em em, kha leh chen an rawng a lo bawlsak thin te a kalsan tur chu a ni. Nimahsela Pathian rinna nghah dan chu a lo zir tawh thin a, rinhlelhna nei hauh lovin amah leh a mite chu hmangaihna leh ngilneihna a khat Pathian kutah chuan a hlan a. A hun hnuhnung ber atan Pathian mite hmaah Mosia chu a ding a, Pathian thlarau chu a chungah a awm, khun tak leh thinlung khawih tak maiin hnam tin hnenah chuan malsawmna thu sawiin a thlah liam a. Pathian ang tumah reng an awm lo. Aw Jesurun, a pui tur chi a vana chuang, ropui taka vana chuang chu. Chatuan Pathian chu i awmna a ni a, hnuai lamah chuan chatuan ban a awm. Hmelma te chu a vai kian sak che a, ti boral rawh, a ti a. Israel chu ralmuang takin a awm a. Jakoba tui chhun chhuah a pum bilh. Buh leh uaiin ramah chuan a ni a van ten dai fim an far tir. I ni hlawh e, aw Israel, nang ang reng tu nge awm? Lalpa chhandam mite, nangmah puitu phaw, Mosia chuan mipuite chu a kalsan a, ngawi rengin amah chauhin tlang lamah chuan a chho zel a. Nebo tlang Pisgah tlang chhipah chuan a chho va. Tlangah chuan khawhar tak maiin a mit la fiah tak mai chuan a hmaa ram awm duai mai chu a thlir a. Thlang lamah chuan hla tak maia tuipui ropui tak dum pawl ruih mai chu a hmu a. Hmar lamah chuan Harmon tlang sang tak mai van dum pawl ruih han chhun chu a hmu a. Thlang lamah chuan Moab ram Tlang ram zawl duai mai chu a hmu a, a piah lamah chuan Basan ram, Israel ten an hneh tawh chu a hmu bawk a. Chhim lamah chuan Thlaler ram, hun rei tak an lo vah vaih tawhna ram chu a hmu bawk a. Mosia chuan a nun pal tlang tawh te chu a bul atangin a han chhut let a, Aigupta ram lal ina rorelna sang chang thei mai atanga Pathian mithlante nena khawsak ho a thlan zawk dan te, Thlalera hun rei tak mai, Jethro Beram a ven hun lai te, thingbuk a la van tirh kohvin Israel te chhan chhuak tura a koh lai te, Pathianin thil mak a tih tir zawng zawng te, Israel fate chhan chhuak tur leh thlalera an vah vel laia hel hmang ho te leh a tawrh dan zawng zawng te a ngaihtuah zel a. Chutiang chung pawha Chung a hruai chhuah zawng zawng zinga pahnih chauh te rinawma ram tiam lut thei an ni chu a ngaihtuah a. Mosia chuan a hnathawh zawng zawng chu a thlawn ang mai niin a hria a. Nimahsela chung a kal tlang leh a tawrhna zawng zawng chu a pawi ti lo. A hnathawh leh a thil tih zawng zawng chu Pathian ruahman ang a ni tih a hria. A hmasa bera bawi an nihna atanga Israel te hruaitu ni tura koh a nih chuan a zuam lo hle mai a. Mahse mawhphurhna a han lak tak tak chuan a mawhphurhna chu hnawl a tum mai lo. Pathianin a mawhphurhna chu Mosia chuan phat se a rem ti hauh lo vang, a thil tawh te chu a nasa hle a. Thlalera an zin chhung zawng zawng pawh chuan Pathian khawngaihna leh kaihhruaina chu a dawng zel a, reilote atana hlimna ai chuan Pathian mi thlante nena hreawm tawrh ho chu fing takin a thlang thei a ni. Pathian mite hruaitu a nihna a han thlir kir chuan thil tihsual pakhat chuan nasa takin a chanchin a tichhia a. Chu a bawhchhiatna chu thaichhiat ni thei sela, lungngai lo takin a thi thei tur a ni a. Chu simna chu Mosia chuan tihchian a duh a. Rinna a inthawina Pathianin a phut ang chu Mosia chuan a sual chu puangin Lal Isua hminga ngaihdamna chu a chang a. Ramtiam ram mawi tak mai chu Lalpa chuan Mosia chu a thlir tir a. Ram hrang hrang chu a hmaah chuan pharh niin a mit pawh a thim lo va, chiang takin ram mawi leh duhawm tak mai chu a hmu a. Heta a hmuh dan hi Lalpa'n mal a sawm. Israel ten an chan hun tur anga a awm dan chu hmuh tir a ni. Eden pahnihna a hmu ang mai a ni. Tlang mawi tak tak, Lebanon tlanga sidar thingin a khuh chuk te, tlang thenkhat, olive thingin mawi taka a khuh chuk mai te, phairuam hrui zamin a khuh rimtui hmel tak mai, pangpar leh theirahin a khuh chuk mai te, phaizawla tum thing mawi tak tak te, huit leh buhhmun awm chuk mai te, Phaizawla lui luang rimawi leh sava hram mawi tak te, Phaizawla khawpui te, huan te, dil leh tuifinriat te, tlang panga ranrual tla dum dum te, lungpui khawkrawk kara khawizu nei chi phu mam mam te, Mosia sawi ang chiah a ram tha, Pathian thlarau hriattir anga Mosia'n a lo sawi chhuah, Lalpa malsawm, Van atanga thil hlu te, daifim te, hnuai lam atanga malsawmna te, ni eng atanga thil rah hlu te, hmanlai atanga tlanga thil hmuh chhuah te, lei atanga thil hlu zawng zawng te nen chiang takin hmuh tir a ni. Mosia chuan Kanaan rama hnam thlan te inbeng bel lai leh hnam tin te an hmun theuha an awm lai chu a hmu leh a, Ramtiama an indin ngheh hnu te leh Pathian an phatsan avanga hremna an tawh te nen lam entir a ni bawk. An sualna avanga ringlo mite zinga tihdarh an nih dan te, Lalpa ropuina in a kalsan dan te, an khawpui tihchhiata a mite ram danga sala an hruai dan te, An pate rama hruaikir an nih leh dan te leh chumi hnua Rom sorkar awp hnuaia an awm dan te entir zel a ni. Kan chhandamtu lo kal hmasaka thil awm dan leh nun te chu thlir tir a ni a. Isua Bethlehema nausena a lo pian lai te hmuh tir a ni a. Vantirhkoh rual ten chhandamtu lo pianna hla an sak te, leiah hian remleng rawh se tih te, Khawchhak mifing ten arsi an hmu a, Isua awmna lama a hruai dan te, hrilh lawkna thu a ngaihtuahna lo lang chhuak uar uar te, Jakob-a atangin arsi a lo chhuak ang a, Israel-a atangin Laltiang a lo chhuak ang a tih te chu a hre chhuak a. Nazareth-a Isua thanlen dan te chu a hmu a, rawng a bawl a, hmangaihna, khawngaihna leh tihdamna rawng a bawl dan te, hnam chapo tak ten An duh lova an hnar dan te chu a hmu zel a. Pathian dan an chapo pui zia leh a petu an hnawl leh si dan te chu mak a ti a. Isua'n Olive tlang atanga khawpui a hmangaih ve em em a chah dan te, Pathianin a chawisana nasa taka mal a sawm ten a tawp thlenga an hnar dan te, chung mite tan chuan Mosia chuan nasa takin a thawk a, anni an boral ai chuan Vana nunna bu a a hming ziak pawh Thaichhiat hial a huam dan te, thu thinthawng tak mai. En teh u, in in chu a ruaka hnutchhiah cheuhin a awm ta tih a ngaihthlak chuan a rilru chu a na a. Lal Isua Pathian Fapa lungngaihna chu a tawrhpui avangin a mittui chu a tla a. Chhandamtu Gethsemane huana a lungngaihna pawh chu hmuh tir a ni. Huana a lungngaihna te, an hman dan te, An nuih zabur dan te, an khenbeh dan zawng zawng te chu a hmu a. Mosia chuan Thalera dar rul a khaikan dan te, Pathian fapa chu khaikana a awm dan tur te, tu pawh a ring apiangin amah avanga chatuan nunna an neihna turin. Mosia chuan Juda miten an tlantu an hnawl a, Setana'n an thinlung a thawhna a hlawhtling a, an haw em em mai te a han hmuh chuan a thinlung chu mang ang leh rum leh hliamin a awm a. Krista lungngai tawpa a au chhuak, Ka Pathian, ka Pathian, engah nge min kalsan? a tih te, Josefa thlan, tumah an la zalh lohna a an phum te chu a hmu a, khawvel lungngaihna leh beidawnna chhumin a khuh lai te chu a hmu a. Nimahsela a han en leh chuan hnehtu ropui tak anga van atanga a van tirhkoh te ropuina zawng zawng nen sala tang chhuah te nena ropui takin van atangin a lo chhuk a. Kawngkhar mawi te chu amah lawmin a inhawng a, van mipui te chu hnehna hla leh thupetu ropuia lawm lutin an zai a. Chutah chuan amah ngei pawh chu kawngkhar tuma la hawn loh Hawnna a tel ve tur a nih chu a hmu a, chutiang a hmuh lai chuan a hmel pawh chu ropui takin a lo eng chhuak a. A harsatna tawh te leh a lo inhlan ve na te chu Pathian Fapa in a tawrh te nena khaikhin rual a ni lo. Chatuana hlimna leh ropuina tur chu Krista tawrhna ang tlem te tal hriatpui leh tuar ve tu a nihna chu a lawm a. Mosia chu Isua'n zirtir ten khawvela chanchin tha an hrilh dan chu entir a ni leh a. Israel-te tisa a Pathian mite ni chuan an ti beidawng a, Pathianin a kohna chu an ti hlawhtling lo va, an rin. rin lohna avang chuan khawvel eng an ni thei lo. Pathian khawngaihna chu an hmusit a. A mi bik te ni tura malsawmna bik a tiam te pawh an chan a, chuti chung pawhin Abrahama thlan te nihna chu a paih thla chuang lo. Pathianin a thil tum chu a ti hlawhtling tur a ni. Israel fate chuan Krista avanga Abrahama thlah lo ni tur zawng zawng te chu thutiam changtu Abrahama Pathian thupek midangte hriattir a, a fapa chanchin tha khawvel hriattir tur te an ni. Mosia chuan Krista zirtirte avanga nasa taka chanchin tha lo eng chhuak chu a hmu a. Thim hnuaia thu te chuan eng nasa tak an hmu a, sang tam tak te chu Jentail te ram atanga lo chhuakin eng an dawng a. Thlarau lam Israel te lo punga nasa taka hausakna dawng te a hmuhin a lawm a. Thil dang hmuh tir a ni leh a, Juda ten Pathian dan chawisanga inchhal chunga Krista an hnawlna tura Setana hna thawh dan te hmuh tir a ni a. Chutiang bawka tunlai Kristian khawvelin Krista pawm inti chunga Pathian dan an hnawl si te chu a hmu zui zel a. Puithiamte leh upate pawhin thinrim taka tihlum rawh u, khengbet rawh u, khengbet rawh u tia an au thawmte a hria a. Chutah Kristian zirtirtua inchhalte pawhin dan chu dah bo daih rawh u tia an aute pawh a hre bawk a. Sabbath chu an rap bet a, a aiah ni dang an serh a. Mosia chuan chutiang thil a hmuh chuan mak a ti hle a, a hlauthawng bawk a. Krista ringtute chuan engtin nge Pathian ngeiin Tlang chunga a sawi dan te chu an hnawl thei ang. Engtin nge Pathian ṭihtute chuan Pathian dan thianghlim, lei leh vana a sawrkar innghahna chu an hnawl thei ang? Nimahsela Mosia chuan mi rinawm tlem te, Pathian dan ngaisanga rinawm taka pawm tlattute a hmuhin a rilru a lawm a. Khawvel thil tih theihna in chung mite, Pathian dan zawmtute, Tiboral hlauh tura a beih dan chu a hmu a, Pathianin leilung luahtu, bawhchhetute a hrem dan te leh Pathian dan zawm tlattute a thinurna laka a humhim dan te chu a hmu a. Pathianin a dan vawngtute hnena a tiam thlamuanna a hmun thianghlim atanga a sawi chhuah lai leh van nghing dur dur te chu a hria a. Krista ropui taka a lo kal leh lai te, mi fel thi tawh te, Thih theih lohna sina an thawh lai te, mi thianghlim lo la dam te, tih danglama thihna tem lova vana ropui taka an za a lak chho an nih lai te chu a hmu vek a. Thil dang hmuh tir a la ni leh a, chu chu lei an che dawng lo, a hma lawka ramtiam a thlir ai ropui leh duhawm zawk chu a ni. Chutah chuan sualna a awm lova, thihna pawh a awm hek lo, chu chu chhandamtu fate chatuan in tur chu a ni. Mosia chuan a han hmuh chuan a lawmna chu sawi hleih theih loh a ni. A ropuizia chu a hriatthiam phak loh a ni. Leia an vah vaihna chu a tawp a, Israel-te Pathian chuan a tawpah chuan ramtiamah chuan a hruai lut a. Tichuan, inlarna chu a tawp ta. Kanaan ram chu a thlir reng a, sipai rinawm tui taka a muhil ta ang hian a muhil a. Tichuan, Pathian chhiahhlawh Mosia chu Moab ramah chuan a thi ta. Lalpan a lo sawi tawh ang chuan, Lalpa chuan Moab ram Beth Peor chungah chuan a phum a, tumahin Mosia thlan awmna chu an hre lo. Mi tam tak, a dam laia ngaisang lo leh a thu ngaithla lo te tan a thih hnu hian amah chu ngaisang lehin a lim tih an bia ang tih hlavin a thlan chu hriat a ni lo. Lalpa vantirhkoh te chuan an phum a, ngun takin a thlan chu an veng a. Israel te zingah Mosia anga hmaichhan meuhva a biak zawl nei reng reng an lo awm ta lo va, chhinchhiahna te zawng zawng leh thil mak zawng zawng entir a, kut chak tak leh hlauhawm tak tak tia Israel mi zawng zawng te mithmuhah Mosia'n a ti ang ti ve te. Mosia nun kha thil sual pakhat a tih khan Kadesa lung atanga tui lak chhuah chungchanga Lalpa a chawimawi lohna kha awm ta lo sila chuan Ramtiam kha a lut tur a ni a, chu chauh ni lo, thi lovin, tih danglamin vana lak chhovin a awm tur a ni a, nimahsela thlanah chuan a awm rei chuang lo. Krista ngei chu a phumtu vantirhkohte nen an van atangin an lo chhuk a, mi thianghlim muhil chu a ko chhuak a ni. Setana chuan Mosia sualna avanga a thi a, chutiang a thlentir chu ropui a inti tawh hle a. Hmelma pa chuan Pathianin. Vaivuta siam i ni a, vaivutah bawk i kir leh tur a ni tih chu ama thuhnuaiah a awm a, mithi te chu ama ta an ni tiin a puang a. Thlan thil tih theihna chu hneh a ni ngai lo va, thlana mithi awmte zawng zawng chu a sal man te an ni a. Chu tan inthim tak atang chuan a chhuah ngai reng reng lo vang tih hi a ngaihdan a ni. A hmasa berin Krista chuan mithi chu a ti nung leh dawn. Nunna zawng zawng chunga Lal Fapa chuan thlan lam chu a pan a. Setana chuan a thuneihna ropui tak mai chu a hlau va, a vantirhkohte nen chuan Setana chuan a ram leh a thuneihna an rawn tibuai chu a lo hnial a. Pathian chhiahhlawh chu a lung intang a nih chu a chhuang hle a, Mosia pawh chuan Pathian dan chu a zawm thei lo va, Pathianin ropuina a chan tur chu amah inchawimawi nan a hmang a, Setana'n vana sual a tih ang tho, hnawhthlak a nihna ang chu a ti a, chumi bawhchhiatna avang chuan a thuhnuaia awm a ni tiin bumtu Lalpa chuan Pathian chu dik lo taka a chunga roreltu a ni tiin a tira Pathian sawrkar a sawiselna bawk chu a sawi chhuak a. Krista chuan Setana chu inhnialna a luhpui turin a intihniam lo. Vana a bumna hnathawh rawng tak avanga chuta cheng tam takin chhiatna an tawh phah takna thu te pawh a tarlang thei a. Edena dawt a sawi avanga Adama suala a tluk phah tak leh mihringte chunga thihna a lo thlen tak thu te pawh a sawi thei. Setana chu a thlemna leh bumna avang chauhin Israel mipuite chu phun nawiin helna rilru siam sakin an hruaitupa dawhtheihna ti tawpin chu chuan sual tih tirin thihna hial a lo tuar ta tih te chu Setana a hrilh thei a. Nimahsela Krista chuan a pa chu engkimah a rawn a, Lalpan hau zawk che rawh se, Judan a ti a. Chhandamtu chuan Bumtupa chu a hnial duh hauh lo va, hmelma pa hneh tawh a thuneihna chu ngam tawhin mithi tawh a chu nunna a pe ta zawk a. Hei hian Setana chuan Pathian Fapa Davin engmah a ti thei lo a ni tih a ti lang chiang hle a ni. Thawhlehna chu kumkhua atan a rawn ti chiang ta, Setana chu hneh a ni ta. Mi fel thi chu a tho leh ang. Sual avangin Mosia chu a thi a, Setana thuhnuaiah a awm a, ama hnathawh dik tak atang chuan thihna thlan thim sal a ni. Nimahsela chhandamtu a zarah chuan thih theih lohna chu a lo chang ta. Mosia chu ropui takin thlan atang chuan a lo chhuak a, a chhandamtu chuan vanah a hruai chho ta. Mosia chungchangah hian Kristan kan tana min tihsak, a hmangaihna leh ngilneihna leh a rel dikna chu a lang chiang ber a ni. Kanan luh phalsak a nih lohna hian zirlai ropui tak theihnghilh hauh loh tur a awm. Mihringte hian thuawihna dik tak nei a, Pathian ropuina chan tur chu keimahni inchawimawi nan kan hmang reng reng tur a ni lo tih hi. Chawimawina chu siamtu ropuia chanpual a ni. A chhiahhlawh Mosia'n thahnem ngai taka a dilna chu a ti hlawhtling thei lo va, mahse a theihnghilh chuang lo. Van Pathian chuan Mosia'n a tuarna zawng zawng chu a hre reng a, harsatna leh buaina zawng zawng kha leh chen a tawh kha chhinchhiah vek a ni. Pisgah tlangchhipah chuan Pathianin Mosia chu a ko chho va. Kanaan ram luh mai ai ropui zawk a chan tur zawng zawng chu a pe ta zawk a ni. Hmel danglamna tlangah khan Mosia chu Eliza vana nung chunga lak chhoh nen khan an awm a, pa in a fapa hnena ropuina a pek hmutu leh changtu an ni. Mosia tawngtaina hun rei tak kal tawh a mi kha chhan a ni ta. Tlang ropui tak chungah chuan a ding a, Pathianin a mite tana hun rei tak atanga a lo tiam tawh a thlen famkimna chu a hmu a. Chutiang thil ropui ber mai mihringte tana lo thleng chu chiang taka hmuh tir a ni. Mosia chu Krista entirtu a ni. Amah ngeiin Israel-te hnenah heti hian a sawi a, Lalpa in Pathianin keimah ang hi in unaute zinga mi zawlnei a siamsak ang che u, a thu chu in ngai tur a ni, tiin. Lalpa chuan Mosia chu retheihna leh hriawmna sikulah chuan a luhtir a, lei Kanaan rama a mipuite hruai lut turin a tlingah a ngai a. Israel-te Pathian chuan van Kanaana a mite hruai tur chuan Mihringte zirtirna ngai lo hruaitu chu a siam a, mahse chu pawh chu famkimna chang turin tawrhna leh tihduhdahna tawrh tir a ni. Amah ngei chuan thlemna tawkin a lo tuar tawh avangin thlemna tawkte chu a tanpui thei a ni. Amen. Kan chhandamtu chuan mihring tlin lohna leh chak lohna te zawng zawng chu hriain ramtiama kan luh theih nan a lo thi ta a. Mosia chu Pathian chhungte zawng zawng zinga rawngbawltuah zawng a rinawm ngei a, Krista erawh chu Pathian chhungte chunga fapa ah a rinawm a ni. A chhungte chu keimahni kan ni. A tawp thlengin kan buaina leh kan beisei chhuanna hi nghet taka kan vawn tlat phawt chuan.